Aw, tun tumah chuan Bengvar dot com ina vawiin February ni khat 2025 a chanchin thar a tarlan ho hi kan en ho anga kan react dawn a ni. A hmasa berah chuan dar sawm leh minute sawmhnih pasarih zing dar sawm leh minute sawmhnih pasarih ah hian Mizoram State Election Commission, ACC, chuan Minister pahnih Vanlalhlana leh Lalnghinglova Hmar chu insawifiah turin a ti tih hi a lo chuang kuau mai. Bengvarna thulakna in a tarlan danin danin mnf in VC leh LC inthlan tur atana Kan chhiar thang e. Bengvarna thulakna in a tarlan danin mnf in VC leh LC inthlan tur atana Election Model Code of Conduct, MCC, bawhchhia an puhna kal zelah ACC chuan Minister pahnih hi show cause notice pein February ni thum 2025 hmaa insawifiah turin a hriat tir. An insawifiahna zirin hma a lak chhunzawm ang. Mnf chuan Vanlalhlana hi MCC bawhchhia a Minister office atanga campaign ah an puh a. Lalnghinglova Hmar chu a bial Aizawl West 2 a LC candidate te kohkhawm tumin MCC bawhchhia a an bial tana sorkar hmachhawp te puang zarah an puh thung. Aw, Aizawl West 2 a LC candidate te kohkhawm tumin tih tur a nih dawn hi, ṭi a awm lova. Pu Tete leh Pu Hlana te hian MCC hi an bawhchhia anih chuan ACC lam hian dan angin an chungah hma a la dawn a ni. A dang chanchin thar dangah hi kan riak zel dawn a ni. Aw helai hian rilru tina vawng vawng thil zing dar riat leh minute hniah khan post a ni a, voh bik hmeichhia an pawng sual tih a ni a, question mark a awm kulh mai. Ngaizawl Branch MHEP chuan voh bik bengngawng leh tawng thei lo pakhat Khawzawla thil zuar a kal chuan pawng sual a tawk niin an tarlang. Ngaizawl MHEP tarlan danin hmeichhe pakhat hi ni sawmthum thla khat 2025 a Khawzawla thil zuar a kal chu Rosinga zu chhip veng chuan lo hnuk luiin a lo pawng sual zui a ni. Amah hi voh bik tawng thei lo leh bengngawng a ni. He thil thlengah hian a pawngsualtu hi an dem tak zet zet tih tarlangin Ngaizawl MHEP chuan thil tisualtu hi a na thei ang bera hrep ngei ni se, hetiang thil tun hnuah thleng tawh lo se kan duh tak zet a ni. Ngaizawl MHEP chuan he thil thleng buaipuitu mimal, One Stop Centre leh Police lam ten rang taka a tul ang zawng zawng an lo buaipui vek avangin lawmthu an sawi bawk a ni. A pawi tak zet a ni. Ah, he nu hi pawngsual tak tak a lo ni nih chuan a khawngaihthlakna em em chu mi taima tak a ni tih a hriat theih a. A chhan chu bengngawng leh tawng thei lo ni chungin amah hi Khawzawla thil zuar a kal tih a ni a. Ah, sum thawh chhuah tum a theih tawp a bei. Ah, mi taima tak mai chutiang ang ina pawngsual a tawk a nih chuan Thil tisualtu pawngsuala an puh hi thu dik a ni nih chuan hremna hi dan angin a chungah lek kawh ngei ni se ka ti khawp mai. Aw, zing dar ruk leh minute sawmpariat ah khan MZP in insawn nghal an phut tih a ni a. Mizo Zirlai Pawl Headquarters Mami chuan nizan ni 31 thla 2025 tih tur a ni khi khi 2024 ti palh a, 2025 khan JNV School Luang Pawla an Principal Gopal Verma leh PT Miss Ansei Singh chu insawn nghal turin an ti. JNV-a thawk tura MR-a an lak Mizo nu chu nimin khan an Principal chuan chhan leh vang awm loa a ban nia hriat a nih avangin Mamit MZP hruaitute chu JNV-ah hian an kal a, Mamit Police leh Magistrate pawh rang takin an kal ve nghal. Buaina sosang loin an ṭin thei. JNV School-ah STC Pi Grace Lalremdiki Sailo hoin sawihona neih nghal a ni a, ban an tum tak Mizo chuan thil thlen dan a sawi fiah. A sawi danin PT Miss hian hostel chu pawn lamah a kalh khum thin a, tun hnai lirnghingah khan an mang an avang leh tlan chhuahna awm lo avangin kalh khum tawh lo tura a tih hnu pawhin a la kalh khum zel mai bakah a phone theih ngai si lo avangin tah la an dah bo a ni. PT Miss hi Principal hnenah a zual ko hnuah Mizo nu hi bang tura hriat tir a ni. Mamit MZP hian Principal leh PT Miss hi a rang thei ang bera sawn nghal tura an tih chu Magistrate kalte chuan Chairman District Bawrhsap hnenah lo thlen an tiam avangin. Nizan, January ni 31 2025, dar 11 leh chanve khan an ṭin darh thei a ni. MZP lam hian JNV School-ah hian chi leh chi inthliarna a awm ṭhin thu sawiin vawi tam an kal tawh ṭhin thu an sawi bawk a, hei pawh hi a reh theih nan hma la nghar turin thuneitute an hrilh nghal bawk a ni. A thil thlen danah chuan JNV School-ah hian Principal vai a ni a, tin an zirtirtu pakhata hi vai a ni bawk a. Vai pahnih hian Mizo nu ina vai pakhat a hek avangin an Principal hian a chhan leh vang mumal tak awm lovin a ban ni awm tak a ni heta lan dan chuan. Hetiang ang hi thu Tarlan dana hi thu dik a ni nih chuan MZP Mamit te fak an phu tak zet a, Mizo nula thlavang an hauh ngamna an huaisen a, thu dik an hailanna fak an phu bawk a ni. Aw hei hi ah Nizan lama thu post a ni a, January ni 31 2025 zan dar riat leh minute 33 ah Bengvarna dot com ah hian tiang hian tarlan a ni a, tui tla la hmuh a la ni lo tih a ni kuau mai. Nimin January ni 30 2025 tlai dar nga vela Tuirial lui tla Lalhmunhluna kum 37 Zohmangaih pasal Ratu Melkawn chu he thu buatsaih lai thleng hian hmuh a la ni lo. Lalhmunhluna tlakna hmun hi Tuirial lui Ratukai lamah a ni a. A chetsual thu hriat a nih rual hian Ratu Melkawn Branch yma member thenkhat leh a chhungte chuan Tuirial lam an pan nghal. Vawiin khaw en laiin a tlakna bawrah hian a lukhum, chapal leh iptepui tuia lang hmuh a ni. Hei hi vawiin tih hi nimin ang vek kha a ni tawh dawn a ni. Vawiina kan chhiar chauh avangin. Tuitla ruang zawn hna hi Ratu Joint yma leh VC te hmalakna kalpui a ni tawh a. Vawiinah tih pawh hi niminah tihna ang a ni dawn a. Niminah Melkawn Branch yma member mi 15 an riak lut a, anmahni chhawk tur hian naktukah tih hi vawiinah tiin kan chhiar leh thung ang a. Vawiinah Ratu Branch yma an riak lut dawn a ni. Lalhmunhluna hian a nupui Zohmangaih leh a fa thlasawm mi a kalsan. Tarlan tawh angin Lalhmunhluna leh a thianpa hi tun kar tir khan Tuirialah sangha man turin an riak lut a. Nimin tlai khan sangha man turin a thianpa nena hrang ve ve in mau pum hmangin an inkar a ni. Lalhmunhluna thianpa hian thil ri deuh bur a hriat avangin a thianpa lama en a ani hi a lo awm tawh lo a ni. Bengvarna dot com in a tarlan dan chuan Lalhmunhluna te thian dun hi Luian kalnaah hian pum hmangin mausat turin a hran ve vein an kal a. A thianpa in a hriat chhuah meuh chuan a thianpa tui tla ri bur ri chauh kha hre tawh ni awm tak a ni. Tuirial lui a tla a ni a, he thu buatsaih lai thleng hian an hmuh thu hriat a la ni lova, ruang hi hmuh vat ni sela kan ti em em a. Pi Zohmangaih leh a fa thlasawm mite an chhungte zawng zawng pawh Pathianin thlamuan se, a awmpui tlat se tih kha helai atanga kan sawi theih a ni. Tuna chanchin thar kan react ang hian Bengvarna dot com leh Zalen News ina tarlan te hi react kan tum thin ang a. Hemi bakah hian kan channel ah hian Bible a mi ropui tak tak te chanchin te pawh kan tarlang thin a, tun dinhmunah tirhkoh pawla hi then thumna thleng tarlan tawh a ni a, then lina hemi video zawhah hian kan buaipui leh ang a, chumi bakah chuan football fan zone te kan buaipui thin a, news dang sports news, international leh national news te pawh a thu lang zelin kan buatsaih thin bawk a, tin ah badminton tournament te tiang chuan helaia local tournament thenkhat te pawh live in kan pe chhuak thin bawk a ni. Kan channel min lo thlir sak thin avangin in zavai chungah lawmthu a tharin kan sawi nawn leh a ni.